Le vawiin chu hei ceiling fan 18 plus 18 stator hi kan siam dawn a a coil hi kan zem tha leh dawn a grinder machine hmangin a coil chhia hi ka zai a player in te an ka la chhuak vek a a coil chhia hi. Tichuanin amah hi insulating paper te kan zep lut leng a a zemna khawl hmangin kan zem leh dawn a ni 18 plus 18 stator a nia hetiang a coil zemna a kua neuh neuh hi kaw 18 chhung lamah a awm a pawn lamah kaw 18 a awm a hei hi a original data in kan zem dawn a ni. Original data kan han tih chu a original a a coil inzem zat in kan zem dawn a ni insulating paper hi zep vek ila ka zep vek tawh ti hian a chhung lampang hi ka zem nasa dawn a khawl ah a zemna hi chhung lampang a khawl hi ka zem lai hi a video ka rawn siam lo va hei ka zem zo tawh a a chhung lampang chu ka zem zo tawh a tin. A lock ngai ang chi hi ka han lock leh ang a pawn lampang ka zem lai hi chhe hle ka rawn tum ang a sei vak loin video sei vak thin avangin tihian chhe te ka zem a ka zem lai ka ti lang a hei ka zem zo tawh a tichuanin a wiring vel hi kan han ti leh eng a varnish te kan han luan ang a. Tichuan hei hei hi a internal wiring a coil atanga wiring lak chhuah dan hei hi ka rawn ti lang leh ang a helai atangin a wiring hi ka zawmkhawm ang ka la chhuak dawn a ni a sen a eng a dum hei hi a rawn chhuahna tur a ni a insulating tube hi ti hian a coil ah hian eng an vuah lut ang a tin soldering hmang hianin ka thlun zawm tawh ang a ka soldering hmak mai dawn a ni ti hian. An slip ah hian ti hianin insulating pipe ah hian ka pawt lut vek dawn a ni ti hian a sawt loh nan te. Ka zawm zo thuak tawh a tih hian hei pakhat a la awm a hei kan zawm leh anga a zo ni mai a wearing chu. Ka channel min la subscribe lo ten min lo subscribe ula ten min lo subscribe tu te hnenah pawh lawm chu ka sawi nghal e. Tin body lik leh lik lo hi bulb hmangin ka check a ti hian a kal that leh that loh ni nghal pah vawmin a kal tha khawp mai a ti hian a body ah chuan a lik lo a varnish hi ka luan chhuak vek ang a a chung lam leh a hnuai lam hei hi hnuai lampang ka luan a ni sa kan phawng a rei lo te tichuan tunah hei a body hi kan kilh pum ang a chumi hma chuan a wearing khu hemi cotton wire hmang hianin ten ka thlung bet a a tai loh nan a body nen a intaih loh nan hei hi old model fan lianpui ang chi kha a ni a. Tiang ka chhin pum tawh mai dawn ni. A nut hi ka han tight vek ang a condenser line hi ka zawm leh ang a tikhan test a hun hnai tawh a han test chhin ila hei a vir tha khawp mai a. Ka video te min lo thlir sak thin avangin inchungah ka lawm hle a kha zawng kha tuna ka video chu ni mai teh se.